hiền buồn phát đình khu luôn lên một tí nào hey nó chỉ là khan nghe chủ chú in sẽ thêm chủ rạp khác lắm lại muốn hi thố mà vắt tâm về chú thăng khu motor công pui này motor làm vụt vụt chú thì chúng chun hi lại hiền thôm nó sẽ tắc mấy zoom thế một lệ mặc ấy hồi hi lại hi na chi na mi kha kan kal pela janin chu mun ta kanan kal le zelin hey hela hian puan var in khu lun men mu thina mi hring chu ni lawangan ti thlat me he so arap thak nge mai ai so mu thêm kha nang cái thil nge đi ki che lu thil nge đi nang kha thil nge ni bo khá thi mà không bố tổ tệ hey riêng mi tệ không về là nỉ ngắt tia cái thi nó gì mi tam ta cái ti lawa kha cả thà đâu lẽ mày lại in tin nghe kan ti don mun thiêng thì mà hen lại kan du ni nang khai en thil nge ni kha tu na mi kha bố lắc bày bố lệ thân bày nghe kan hào thế khan ông dưới này về thế cũng nghe trên hey bố lắc mày bố lệ lắc Arab kha khúc mà khati nghe mình khatu kala thang hai lo khu ta khua Bible an share na thalai polin chu ti chung sun lai hian khati khop khan in lar nga mania rap thak tu meni amaro chu helai hin ni la nai ni pon Christian ramania kan lau lo che tak taka chuan kan lau lo che zanin na tang hian he mun hi chua sa rang se ani lo chu helai kan hal dar với kang bomin kan hal dar với kang i then chin hi kan lo zu yang se he helai mi kha abo kan tia rei lo te chu kan han rial ve lo khang a chan chu nga ting kan hau na sa to ting thil hi voi ni zanin thleng mai po kha mu theya an la tlat thi ka te lo lar ta kan the eng ti chi nge don nge mo ning le kan hal dar vek mai dong ani helai te hi bomin khati oma enga ti ei bo mo kan ti khati enga dui nei mi helai hin thak len le dui nei mi i duang chon luin lan ro le lo te i duang tak chuan eng thil ngai duang tak chuan lom te enga tinge ni khati ring mi khove la i lo in lan thina kan lau lo che ti khero tun tang hian arang theyang berin he mun hi chu sa rang se ani lo se lai mun hi kan hal dar với kang khrem mun khak hi kan zui dong che isua ring tu te kan ni kan lau mi lo che ni Christian kan ni hi ram huai hi kan lau lo Christian in suwen zanin na tang he mun hi chu san nga lang che helai mun ai du le thak len nei chon hei tu na hian a ring a khan hian i thil du chu soi thei lo ani chuan he mun ni chu san ro ole kha bo le de kan hau kha nom se nei ve niang devin kha tianga kan han ti thak ta ka chuan isua hi chu isua ming rungot po hi ram huai ten an hlau ve tla tamo
chu ven lau tum dang an thian te ne kan kala thian te yan lau ruk nen lo nei thin nge tian an local bo tak tak lo te hi lo ni thina zanin chu hei lau mi lovin in ti huai sen ve ang takin kan han in lan chu kha kan tong kam kha nom zia te po nei ve deuh ning ka thia hei tian bo mi ve to tian kan honga tul ni chu mi ten an mu le ni chuan kan thok na sa to via wang bom nen kan hal chi lang